Mihring kha min rawn hlan la, tichuan i thil tihsual te ngaihdam a ni ang, tiin chu pa chuan a be leh a. Chutah Amon chu a rawn inher tual tual. A chal vei lamah ki sei vak lo a nei a, a mit te chu a dum vek bawk. Chutah Moses te ho chu rang takin ka hmaah chuan an ding nghal khup a, Bei let rawh Amon, Moses chuan a ti a, mahse a hre thei pawhin ka ring lo. My Guardian Angel Episode 5 Ziaktu Anonymous Jahau Amon chuan zawi muangin min rawn pan phei a, Moses te pawh an lo inring ve nghal bawk. Amon chu chak takin a rawn tlan phei thut a, Moses leh Benjamin chu tlan phei ve nghalin Amon darah chuan an vuan bet a. Moses te chuan an khawih hreh niin ka hria. Chutah Amon chuan an pahnih chuan phih lawpin a paih leng lawp a. Andrea leh Nicholas te ho pawhin dan tumin an bei a, mahse an hneh lo. Amon chuan min rawn pan leh chhat chhat a. A hming a ko mawlh mawlh chungin ka tawlh hnung ve hret hret bawk. Moses te chu ka en kual a, che chang tur awm lovin an let rum hlawm. Amon chuan min dinchilh ta run mai. Dim bak sak lovin ka samah chuan thamin min hnuk phei a, a na ka ti lutuk chu ka tre tuar a. Min dimna nei hauh lovin kawngpuiah chuan min hnuk phei a, ka taksa lo nasa nen a na ka ti lutuk chu ka tap pur tawh. Khawngaihin min thlah rawh Amon tiin ka ngen a, mahse a chawlh phah chuang hauh lo. Sakawr chung chuang pa bulah chuan min theh phei lawp a, a na ka ti lutuk chu ka che peih tawh thlawt lo. Amon chu ka melh tawk a, mi hrang hlak a ni tawh. Ka laka a chet dan avang chuan ka rilru a na tak zet a ni. Ka mutna ah chuan che sawn lovin ka mu reng a, thi turin ka inpeih diam tawh. Amon room kawkah chuan ka hawi chho va, a awm zawnah chuan chem hi a lo tlang zawk a. Moses chuan min rawn pawm lawpin rang tak chuan min thlawh bo pui ta daih. Chutah sakawr chung chuang pa chuan deu sawh tak hian min nuih zui chiam a, a him chin nia kan hriatah chuan Moses chuan min chawlhpui. Moses chu leiah mu nghal thlawrin a thaw ham ham a. Rei vak lo hnuah midang ho pawhin min rawn pawh ve bawk. Tuamah tawng lovin kan ngawi reng hlawm. Amon kha thi ang em? tiin ka zawt a, Moses chuan a lu thingin min chhang ringawt. Tute nge kha mite kha? tiin ka zawt leh a, Benjamin chuan, Chhiatna thlentu sakawr chung chuang te an nih kha, tiin min chhang. Andrea chu lo tho chhuakin ka hmaah tak chuan rawn thu in, Melody, kawng dang a awm lo. Eden Lalrama kan let mai a ngai tiin thu pe awki tak chuan a ti a. Mahse engtin mah ka chhang lo. Anih Amon kha ka ti dek dek a, Amon a awm tawh lo, vin leh thinrim hmel takin Moses chuan a ti thawt a. Kun hniamin ka mittui chu ka dang hram hram. Melody, duhthlan tur dang i nei lo, kan hnena kal mai loh chu aw nem zawkin Moses chuan a ti leh a, lu ka lo bu nghat ringawt. Min rawn zawn hmuh hma ngei hian i kal vat ang u tiin Andrea chu a tho nghal a, midang pawh an tho sang sang hlawm. Nicholas chuan min kai thovin ka taksa a nat em avang chuan min pua a, rei tak min kalpui hnu chuan van chiang taka a lan theihnaah chuan min dinpui a. Andrea chuan eng emaw a cham sep sep. Chutih lai chuan ring taka rum ri kan hria a, Amon a lo lang nghal zat bawk. Amon ka ti sap a, mahse ani chu Amon a ni tawh si lo. Moses chuan Andria chu hmanhmawh tura tiin inring tak chuan min din hual leh thap hlawm. Andria pawhin a cham zui mawlh mawlh bawk a. Chutia a cham zawh chuan kan awmna bial chu a eng pup a. Amon chu chak tak hian rawn tlan phei mahse kan bula rawn thleng tep tihah hmun dangah kan lo awm daih tawh. Inchhung ropui takah hian mi tlemte hi an lo awm a, an zingah chuan ka rualpui ni ngei tur ropui taka inthuam hi a awm bawk. An lal fanu an tih chu a nih ngei ka ring a, Eden lalramah chuan kan awm tawh tih ka ring thiam nghal mai bawk. Chu nula chuan min rawn panin kan lo beisei reng che asin tiin min bia a, mahse chhan dan tur ka hre lo. Chu nula chuan min enkual a, chutah lungngaih hmel takin a kun lap a. Lo hawi chhuak leh vatin, In chau viau ang, lo va chawl hahdam rawh u, a ti a. Andrea chuan min pawh reng chungin kawngkapui chu min panpui a, kan chhuak tep tihah chuan kan hnung chu a ri dawt. Rang taka leh hawi vatin Amon lo ding chu kan hmu a, a hma ang thovin thil khudum hian a la hual reng. Moses te ho chu tlan phei vatin Lal Fanu hmaah chuan an va ding a, an ngun hnam an phawrh nghal sang sang bawk. Mahse, Lal Fanu chuan lo dangin amah chu eng emaw chham sep sepin a pen hma a. Amon chu rum kawk kawkin a lo inhrosa ve bawk. Lal Fanu chuan thil chham sep sep chung chuan boruakah a kut chu a ti kual vel a. A kut a vai kual velnaah chuan lehkha kan thai ang mai hian a lang kulh kulh bawk. Amon chuan rawn pan phei a tum a, mahse a che thei hauh lo. Rei deuh hnuah phei chuan Amon chu a zal riai riai a, a thu ta hnawk a. Chu veleh boruak atang chuan chain lo chhuakin Amon chu a phuar hlawm a. Lal fanu chuan puan ni awm tak thil inziah ran nuaihna lahin Amon mit chu a tuam sak bawk. Lal ina awm ho chuan tihlum mai turin an hrilh a, mahse Lal fanu chuan a hnial tlat thung. Lal fanu thusawi an hnial ngam lova rorelna pindanah chuan kan kalh hnan a, kan chhuahsan vek hlawm a. Andrea chuan pindan pakhatah min paw lutin khumah chuan min nghat zui nghal. A chhuak leh nghal a. Chutia a chhuah hnu rei lo te ah chuan Lal fanu chu a lo kal a, ka bulah chuan a rawn thu. Melody, titu Lal fanu chu ka en a. Hetianga tihbuai che hi kan duh dan a ni bik lo. Mahse, kan tan leh khawvel tan hian mi pawimawh ber i ni miau si a, tiin Lal fanu chu a rawn tawng chhuak leh a. Mahse, Amon awm dan chu ka lo zawt let vat thung. Amon chuan rilru indona a hmachhawn mek thu min hrilhin a chak lo va nih chuan a thih tur thu min hrilh bawk. Tih theih ka nei em? tiin ka zawt vat a, mahse engmah tih theih a awm loh thu a min chhangin Amon chakna ah liau liau a innghat tiin min hrilh zui bawk. Amon chu awm tawh lo ang tluk a ni ti a min hrilh chuan ka rilru a na tak zet. Theihnghilh la, kan hmachhawn tur hi ngaihtuah zawk rawh tiin Lal fanu chu a tho va. Tun atan chuan hahdam phawt rawh tiin min chhuahsan zui nghal. Kei pawh ka chauh em avang leh ka taksa a nat thum avang chuan ka mu a, reilo te ah ka muhil zui nghal daih bawk. Ka harh chuan ka bula Lal fanu lo thu chu ka hmu a, nel awm takin a lo nui sen sen a. Zawhna eng eng emaw min zawtin ka chhang ve zel a. Melody, tunah chuan eng hunah mah i ralmuang tawh lo. Amon, kan hnena a awm hian thim fate tan kawng kan hawn sak tihna a ni a. Mahse, ka tihhlum tir ngawt thei si lo, rilru hah hmel tak chuan a ti a. A indawm kun raih bawk. Rei vak lo kan titi leh hnu chuan min chhuahsan ta a. A hnuah chuan Moses chu eitur kengin ka room ah a rawn lut a. Eitur ka ei zawh hnu chuan min len chhuahpui vel mai mai a. Enge ka lo tih ve ber dawn, engmah tih ka nei si lo, tiin Moses chu ka zawt a. I thil tih theihna hi Lal Fanu hian a hmang thei a, indona a chhuah hunah a kiang a lo awm a ni mai, a hlauhawm lo, tiin min hrilh. Anih chuan min laksak thei ang tiraw? Chuan ka haw thei anga, tiin ka zawt vat. Mahse, Moses chuan a lu a thing nar nar. Melody, tumah in an laksak thei lo che, i ko va tla liau liau a ni. Indo zawh hunah pawh i nunpui reng a ngai tho vang tiin min hrilh a, ka beiseina a bo nghal vek. Ni thum chu ka awm ta reng mai. A lalram chu a nuamin a thawven thlak em em a. Mahse ka chhungte, thiante leh Amon chu ka rilruah an lang reng thin. Tlaiah chuan Lalfanu chu rawn kalin kan pahnih chauh chuan kan inkawm a. Melody, naktuk hi engkim tawpna hun tur a ni thei, chak takin awm ang che tiin min fuih a. A sawi awmzia ah chuan indona a chhuak tawh ngei dawn a nih ka ring. A nih khawngaihin Amon ka hmu thei angem tiin Lal fanu chu ka dil a, a ngawi deuh vang vang. Min chhang dawn lo emaw ka tih hnuah chuan min hmuh tir chu a phal hram a. Amon awmna rorelna pindanah chuan kan inzui phei ta. Amon phuar hlawm a awm ka hmuh chuan ka rilru a na in ka tawt up up. A zawn ka thlen chuan Melody a rawn ti sap a, Amon tiin ka lo chhawn vat. Ka tihpalh tih nat che ka duh ngai lo Amon chuan a ti a. Ka hria lawm i duh vang reng a ni lo tih tiin ka lo chhang vat a, mahse min chhang tawh hauh lo. Amon chuan ka biak mawlh mawlh pawhin min chhang ta hauh lo va. Lal fanu chuan Amon tak chu biak theih a ni lo, tuna mi kha chu a hriatna zungzam a cham bang mai mai a nih kha, tiin min hrilh a, ka rilru a va na em. Amon, khawngaihin lo let leh rawh, hneh ngei rawh aw, ti a tap ṭiavin Amon chu ka en ngawih ngawih a. Rei vak lo awm lehin kan chhuahsan ta. Zanah chuan hreh tak chung chuan ka mu a, Moses te tumah an lo lan lo avang chuan ka khua a har tak zet bawk. Zing ka harh chuan room atang chuan chhuakin tute pawh chu an lo phe suau suau hlawm a. Hmanhmawh taka min lo pantu Lalfanu chu ka pan ve vat. Lalfanu chuan min hruai hrangin pindan pakhatah min hruai a. Chutah chuan sipai thahnem tak an awm bawk. Lalfanu chuan, Saw enteh tiin chhum dum rawn inzial phei mup mup chu min kawh hmuh a. Chhel takin awm ang che tia min fuih sauh sauhin a lalthutthlengah chuan a thu a. Kei erawh tukverhah chuan dakin midang ho chu ka en kual thung. Sipai pakhat hi hmanhmawh taka rawn tlan lutin thim fate chuan an ram an rawn luh tan tawh thu a hrilh a. Lal fanu chuan tihlum vek tura thu pein sipai pawh chu a chhuak zui nghal. Chhum dum chuan Lalram chu a bawh thim ruih tawh. A hnu reilote ah chuan sakawlh rum ri leh inbei ri chuan Lalram chu a khat a. A rapthlak ka ti em avangin tukverh atang chuan ka tawlh hla vat. Lal fanu chuan a bula kal tur chuan min ko va, ka kal nghal vat bawk. A kut chu dawhin ka kut pe tura min hrilh ang chuan ka pe nghal a. Lal fanu chuan eng emaw a chham sep sep a. Chutih lai chuan ka mur chhuak leh vek tawh. Lal fanu chuan a kut chu la sawnin chung lamah ban a phar a. Chutah amah atang chuan van lamah chuan eng a chho pawp a. Chhum dum te chu a kiang nghal duak. Mahse chuvang chuan ka chauh phah em em thung. Inbeihna chu zanah pawh a chawl meuh lo. An inbeihna thawm kara lo mutthilh chu thil har tak a ni. A tuk khua a var chuan Lalfanu bulah chuan ka kal leh a, a hma ang tho khan keimah a Phoenix thil tih theihna chu hmangin thim fate beih nan chuan a hmang leh a. Mahse vawi tam ka tlin ngai lo. Chawhnu lamah phei chuan thim fate chuan hnehna chang lek lekin ram zau zawk chu an la tawh. Keimah a thil tih theihna awm chu hman tir duh viau mah ila, Lal fanu chuan i thih phah mai ang a ti tlat bawk si. Indona chuan ni lei lai a awh tawh. Eng sipai te chu an chan a chau ta hle a. Mahse beiseina erawh an la bo hauh lo. Lal fanu chuan bengchheng lo tura min hrilh hlawmin thawm kan ngaithla thap a. Thawk leh khatah kan awmna pindan kawngka chu inhawng thutin sakawlh tam tak an rawn tlan lut huk a. Sipai pindana awm ho chuan an lo bei let vat bawk. Lal inah nana na chuan sakawlh te chu an chan a chhe hle a, sipai ho chuan an nawr let diak hlawm. Rei lovah chung sakawlh te chu Amon atanga lo chhuak a ni tih sipai te chuan an hre vat a. Lal fanu, Amon hi kan tihhlum mai a ngai a ni, tiin Lal fanu chu an rawn rawn a. Lal fanu pawhin hreh hmel takin a lu a lo bu nghat. Kei chu lo meng phawk vakin tih theih lah kan nei der mai si lo. Ka lo mang ang em em a, Amon thi tur chu ka ngai ngam lo va ni. Chutia rilru buai taka ka awm lai chuan ka awmna chhuat atang chuan sakawlh pakhat lo zuang chhuak thutin tukverhah chuan min zuan chhuah pui daih a. Ka tre thla vawn vawn a, vanneih thlak takin Moses chuan min lo dawng nawlh a, au ring thei khawp mai tiin a nui suk. Hmanhmawh takin hmun him nia a hriat lam chu min panpui nghal. Kan hmaah chuan sakawr chung chuang pa bawk kha rawn dingin min dang a. Moses chuan a ngun hnam phawrhin bei turin a pan phei a, sakawr chung chuang pa pawh sakawr atanga chhuk thlain Moses chu a pan ve bawk. An che rangin an phe fua fua a, ka hmu hman mang lo. Moses chu rawn leng lawpin lei thil zum lo awm chu a dar tlang zawk khawpin a bawh a, ka lo ṭe ṭhawt. Ka lehhawi leh chuan sakawr chung chuang pa kha ka hma lawkah chuan lo awmin ka nghawngah min rek nghal chawt a. Min rek kang lawpin harsa tak chuan thawk lak ka tum hram hram a, mahse ka thei lo. Ka mittui tling pam nen chuan ka khaw hmuh pawh a phe ruai tawh. Amon, ka ti sap a, engmah a bak ka hre tawh lo. Ka khuh chhuak barh barh a, Amon ka bula ka hmuh chuan ka lawm viau na a, ka hlau deuh hle bawk. Min koh ri kha ka hria lawm tiin ka samah chuan a chul hliau hliau va, ka mittui a parol nghal teuh. Amon chu ka en chiang a, amah ngei a ni. Mahse, thla lian tak a nei a, chu chuan min hliah khuh vek hi a lo ni. He thil zawh hunah chuan mihring pangngai tak i ni leh tawh ang, i duhthusam ang ngei khan Amon chuan a ti leh a. Sawi tur engmah ka hre lo. Chutianga Amon ka hmu leh chu ka lawm em a ni, ka thla a muang nghal sawng sawng. Hmeichhe chak tak i ni Melo, naktukah chuan thil a pangngai vek tawh ang, ka tiam a che, min ring em? tiin min zawt leh a, ka lu ka lo bu nghat. Amon chuan a kut lo dah chhuakin ka lo vuan vat a. A hma ang tho khan ka mur leh chem chem tawh. Chhel takin hma lam pan la hlau ngai suh, i vengtu niin i kiangah ka awm reng ang engtik lai pawhin Amon chuan a ti a. Chu thu a sawi zawh rual chuan ka taksa pum chu hriau a chhun ang mai hian a na zawk zawk a, ka vai ruai a, engmah hre lovin ka awm leh ta. I kiangah ka awm thei dawn lo, ka tihpalh, ti sapin Amon chuan Melody chalah chuan a fawp vang vang a. Zawi muanga Melody chu mut that tirin vanah chuan a thlawk chho va. Amon chu ni ang maia engin zan thim zinga bati dah ang mai hian Lalram pum chu a en chhuak a. A enna chin apianga sakawlh te chu an khu rum rum a, an au tial ruai ruai bawk. Engmah hmuh theih loh khawpa engin rei lovah eng chu a ral riai riai a. Sipai ho an men chuan thim fate leh sakawlh engmah hmuh tur an awm tawh lo. Chutiang thovin Amon pawh sipai te chu lawmin an au dur dur hlawm a. Hnehna an chan avanga lawmna phena lungngai tak mi panga an awm. Amon hriante leh Lal fanu chu sipai zawng zawng chuan an lukhum chu la thlain Amon chu zahna an lantir a. Ka awmna chu khawi lai nge ka hre hauh lo. Ka kal fe hnu pawhin engmah hmuh tur a awm lo va. Ka kal leh zel a, ka mumanga in te ka hmuh thinah chuan ka chuang lut hlawl. Choka ah chuan ka mumanga ka hmuh thin nula Amon leh pa pakhat hi an lo thu a. Min hmuh ve leh min lo nuih ver ver hlawm. Nula chuan thu turin min hrilh a, keipawh ka thu ve mai bawk. Ka nu a nih hi, Amon chuan a ti a. Maw? Ka lo ti deuh hu. A hmaa ka mumanga ka lo hmuh zan tin hi Amon a nu maw lo ni? Amon bawk chuan, A mak i ti tiraw? Keipawn ka hre ve chauh alawm. Chuan anchhia kha ka pa malsawmna zawk hi a lo ni, Amon chuan a tih chhunzawm leh a, ka bo zual tak zet. Ka nu hi Mariana a nia, chuan ka pa hi sakawr chungchuang zinga pathumna kha a ni, a tih leh phei chuan mak ka ti lutuk chu ka â lo chauh. Engtin? Zawhna awki takin ka ti a. Thawnthu sei tak a ni, nui sen sen chungin Amona nu chuan min chhang. Amona nu chuan, Kan chhungkua hi inhmuhkhawmna hun min siam a kan lawm e. Melo, tunah chuan thlamuang takin i hun i hmang thei tawh ang a hma ang khan a ti a. Mangtha Melo, ka lo nghak reng ang che, Amonan a tih rual chuan an bo nghal diak hlawm. Ka thang harh a, khumah chuan ka lo mu daih tawh. Engtin nge ka khumah hian ka lo awm daih theih? Mahni leh mahni chu ka inzawt a, thawh chhuah ka tum a. Mahse, ka taksa na lutuk avang chuan ka tho thei hauh lo. Nileng chuan ka mu tawp a, Amon emaw Moses emaw tumah an rawn inlan lo. Nilengin ka mu a, ka chau bawk a ni ang, ka muhil deuh char char mai. A tukah chuan tlemin ka tho nuam ta deuh bawk a, school kal tur chuan ka insiam a. Judy ka au phei leh a, a nu chuan a kal tawh thuin min lo chhang. Class a ka lut chu Judy chuan Class a ka lut chu Judy chuan min pawt thu nghal vatin engmah sawi lova ka thang bo chhan leh khawnge ka awm tih te min zawt a. Chhan dan tur ka hriat loh em avangin ka nu te hmu tura ka zin thuin ka chhang bah nawk mai, min rin hmel vak loh. Thil dang min zawh hnu pawha ka chhan that duh lo avang chuan min zawt peih ta bik lo va ni ang. Class kan lak lai te chuan Amon te mawlh chuan ka rilru an luah khat a, hmuh leh ka duh a ni. Class kan bang, kan haw chuan kan inkhawhar takah chuan mahni chauhin ka lut leh a. Amon te thian ho mawlh chuan a ni ka rilru luah hneh. Engtin nge an awm tak zel ang? Rilru nuam lo leh khingbai takin ka mu a. A tuk a, ka school kal turin kawngka ka hawng chu Moses te ho chu an lo ding khup hlawm. Inchhungah chuan lo lut tura hrilhin an lo inzui lut dam dam hlawm a. Mahse, Amon chu an kiangah a awm ve hauh lo. Khawnge Amon? tiin ka zawt a. Moses chuan hreh hmel takin ka kutah thi a rawn hmeh bel a. A pawi khawp mai melaw a rawn ti chuai raih. Kei pawhin thil thleng te kha ka hre chhuak leh uar uar a, ka mittui a tling nghal pam. Thi chu ka en a, ka mittui a far nghal zawih zawih. Moses te chu mahni a awm ka duh thu hrilhin an chhuak ve mai bawk. Khumah chuan thu in Amon ngaihtuah chuan ka tap zawih zawih a, chu ni chu ka tap nileng a ni ber. Amon, i nun hlana i chhanhim tak khawvel hi ka tan ṭahna ruam thim a chang ta si. A tawp ta.